Lalpa ropui ber rawh se. Amen. Kan chairperson, kan chair nu ina an sawi ang deuh khan ram pum huap kan hruaitute hi Pathian mi ruat tak tak an ni a. Kimte te Chuani te ho dang ho pawh nia kum lamah upa lam tawh an ni a, an regular em em a, an punctual ve ni ai mahin chuvangin hei Pathian chuan ni lo se hlawhchhe tih tal pawh kan pe ni mang si lo va, har tak a ni. Chutah hei James a te lah ni se a bul atanga tawp thleng hra hra i min han hruai, min han thutpui, min han hruai a, zaiah min hruai a, thusawiah a nia, thlarau lamah a nia, hetiang mite kan han nei hi kan thinlung hian inthahna anmahniah kan nei a ni. Chutiang chuan mi kan tlem leh tam ni lo Pathian min hruai tum dan hi. Thlalera pawh Israel mite pawh kha a ti hlum vek mai a ni. A piang chawp te te ho te chu kum lakah an thi vek mai a, an tia piang chawp te te ho kha Thlalera piangte chuanin ram chuan luang a ti daih a. Ram luahtu dik tak te kha chu original a Vaikuk ta ta hruai chhuah te an awm tawh lo. Kaleva leh Joshua chiah kha an ni. A bak zawng chu Thlalera piang chawp te te an tufa te ho chauh lut an ni. Chuvangin Noa hun laiah pawh mi pariat chauh ni khawvela tui let a hrim a tih hlum vek lai pawh khan chhan dang a awm ni. Chutiang zel chuanin a Pu Chhawn Luaian, Luaian tam lam a ni lo, kim lam a ni a tiang hian Lal Isua ho chiah a mi lungawi Pathian mamawhtu tak tak te kha a pum chhiar zat lam kha a thil tum nen a lang lo va. Hian thu ngaithla ang. Psalm number 73 na tlang 27 ah hian, Ngaiteh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, intia nih chu. Kan unaute, kan thian tha te, kan nu, kan pa, kan fa, kan fanu, kan fapa te pawh Pathian hlata awm chu an boral dawn a ti. Hei Pathian thu ni tlat. A ui reh santu apiang te chu i ti boral ta a. Thil ni tawh a sawi tel na ni. Chang 28 ah, Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Henia hian kan rilruin a tih thar leh emaw kan tih nawm leh pawh ni se, kan za kan rilruin pakhatna atana ka mawp tha tul ka tih ve nen chu chang 25. Vanah khian nang lo chu tu nge ka nei? Lehah pawh hian nang lo chu ka duh tumah an awm lo ti thei theuh ang tih hi a ni. Thu kan chhiar te Lalpan khan zah tan malsawm rawh se. Amen. Damlohna vangin emaw sual hliampui kan tuak vangin emaw khawvelah harsatna tih hmangin khaikhawm dawn ta ila harsatna tak tak ruama kan tluk duh ni ah chuan Pathian lo hi chu belh tur reng reng kan lo hre miah. Ringtute chhungah chuanin kan han dam ve ta cheng a lei malsawmna min pe a, amah hlat nan kan hmang a, kan sum leh pai te pawh kha mihring lakah ui reh nan te pawh Pathian laka ui reh nan te pawh kan hmang zui a. Kan chakna te, kan hmelthatna te, kan zaithiamna te, kan sport lama kan lakna leh kan thiamna te pawh hi mi chawimawi kan hlawhna te kha kan hriat phah a, Lalpa khat phah nan te kan hmang. Press Pastor Pu Thlenga kang hmunah leh khawpia kang hmunah sawn kan awm rual a. Ni kha la tha lai a, awm tuk phei kha chuan kan nau hle hnat te rual vel a khen a, Aizawl chang dan hi mi hian kha a ni a, an nu pawh a ni phah a. Nupui la nei lovin tlangvalin a post a rawn hmu a, a bul tanna tur a ni nghe nghe a. He pu tan pu tan mi awm a thlamuan awm hle mai tih mithiam te nia thalai zawk pawh ni mahse executive ah pawh member a present thin a ni daih dawn ni chutah pawh a tir te ni lai pawh a pawimawh vial a niang tih kha a rin theih mai a. Sermon method kan tih tur lai angah chuan mi ngaithla dawn ta ang se a thiam an tih zawng pawh ni chiah lo mai thei. Mahse, thusawi thil sawi hi a thiam a ni. Ka ngaithla kham thei lo a sawi thiam lutuk a. Chumi ina a thil sawi pakhat chu a sawi chhawn leh pawhin a sawi ang kha ka sawi thiam dawn chuang lo a, ka mi khat lek kan sawi tel ang a. Chin dan tha leh chin dan tha lo tih hi a sawi ni chu lecture method ang te hian chin dan tha lo an sawi a, inkhawm hman lo chhuan lam siam reng te hi a chutiang zelin a hunah khan chhuan lam siam tur dang kan nei zel a. Tawngtai te pawh hi chuti tho chu a ni. Pathian fak a lam te pawh chu ti tho chu a ni. Khawmpui, khawmpui a kal chhuah tulna ah pawh chu ti zel tho. Chuvangin inkhawm loh chin hi chin dan tha lo a ni. Pathian hlatna a ni. Tuna ka Bible chang chhiah hmang khanin chu thu leh chu sawi dan a hmang a ni. Pathian duh lo zawng a ni tih hre reng chunga tihsak nei lo, pawisak nei lo te pawh i chin dan tha lo a ni. Johana chuan in thlarau na zawng ring suh a tia. Chakna thlarau, duhna thlarau, tihzawm chakna thlarau, thlarau kha a awm ve vek a ni. A dik hi ka ti vak vak kan tih ka ring. Ka rilruah hian a ri reng a rei tawh a nia, 22 kum vel a nia. Aw a Pektei te phei kha pian pawhin ka piang ngam chu. Mahse Pathian thu chu a nunga thil a ti thei tia Hebrai ziaktuin a sawi ang hian an nunga an thu a nun chuan kan thinlungah chi chi nung hi a intuh tlat a, kan hre reng mai. Chuvangin hei Pu Vana a rawn kal leh thei hlauh mai a, lawmawm hle mai a ni te hi. Engah? Ai pawp ni se ka rilru ah i awm thin a, kan hruaitu te ka lo sawi karah pawh kan hmu che a a lang awm ka ti. Fikirtei Pu Van a te, Pu Tlanpuai a te, Pu Lian a te, kan upa ho te, James a te, chutah khatah luh kal ula chu chu kha har rel a tul tih a ngai a tih hi chuan an hlau tlai ka tih mai tur an phar tawp tawp. Kan ram ropu lo reltu min lo kai huai tawh tu pu Varhel a te an ni a. Kohhran lian pui pui lo kal a, Presbytery, Moderator pawh Patlang Buaite pawh an ni a. Renia hian Pi Kimtei thuhnuaiah a tul chuan tul an ti em em mai te hi Pathianin a hmang Pi Kimtei kan ti lo thei lo pakhat na. Chumi piah lamah chuti khawpa mi tlawm te chu kan upa te hi an ni tih ka sawi duh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Anmahni lawm zawng sawi kha ka tum a ni lo a nia aw. Tih lawm tum mai ka tan hlawkna tur ka hmuh hi ka ring vak lo an lak atang hian. An tel lo pawh hianin rinsawnna chu ka nei ve. Chuvangin khati lam a ni lo. Lalpa hnathawh hi engah nge kan hmuh lo vang? Kan zingah Lalpa inchawi mawi thin a, a ropui zia leh a lang zia hian an tir tih hi tu nge hmuh hmai ang? Lalpa ropui ber rawh se! Hallelujah! I mangan tak tak chuan maw Pathian hnenah buk i tlan lut ang. I pian sual hnuah pawh Lalpa i piang a eng atamah chhawk tlak lo tawh lo vang. Lalpa tan pawh i tangkai tawh lo vang. Khawvel. Khawvelah tisa leh thlarau mithiam leh mifing leh mihausa ni si a, Pu Vana ten heti taka nu ho thu thu nu ho kal tlanga Pathian thu an han awi lutuk mai ka hmuh te hian kei ka thinlung hi a hlim thin, ka lawm thin. Kawng tinreng ka tluk lo pa mah mihring tehna zawnah ni mahse a hnenah pawh ka sawi tawh tho a nia an ti tihna. Vawinia hian maw North Israel leh chhiah khawntute chuan Pathian ram an luh khalh dawn chu a ni Lal Isua sawi a ni. Miausa van ram a luh ai chuan sangawng sei hriau benga thing tlang a awn zawk tih te hi a tul lo. Hausa sia van ram a luh tel mai tur a ni. Lei lo ten an ropui nan la lut ang a ti a lo. Vawinia hian kum khat a mu pakhat kal bopui pakhat hmuchhiah tih te pawh hi a ngai lo. Nupa in thu rual mai la lo Isua hma ila, inkhawm dun zel ila, inkhawmpui chhim dun zel ila, tawngtai dun zel ila, vanram kan kai dun mai dawn a lo. Thiante pawh ni se boral sanna mi pahnih te pawh thian pawh an ni mahna. Inthlau thlak a ngai lo. Pathian lam tan thurual zel ila kan thian dun kha vanramah kan kai dun mai dawn lo. Engati nge zaithiam engmaw zat Aizawl khawpuiah kan kawl a, Betty kan va request kan ti dawn nge ni kan va sawm a ni ngawt lo hi. Regular a helaia Pathian faka zaithiam kan kawl chu Betty. Nula lian ber kan kawl hlauh mai a. Lalpa ngaih chuanin a lian ber ang ka ring. Hallelujah! Pathian fakin awm rawh se. Kan mangan hunah chauh Lalpa tiin au lo ila. Lal Davida chuan thihna tling hlir awt suh, uire suh, tual that suh ti dan a bawk si. Chu veleh chung mite chu an thurual atang rualin Davida an beih rawn a. Tihngaihnaa awm ngaihna atan awm tawh lo, sual hliampui tuarin an rup tak tak mai a le. Pathian tel lo khan Israel lal hming la pu reng mahse nuam reng reng a awm ta. A fapa Absaloma chu a pa lal thutthleng chhuah tur leh amah a pa pawh that turin Lal angin sipai engemaw zat nen Jerusalem ah a rawn lut ngawt ngawt mai. Kidron lui tan turin Kidron lui lam panin Davida chu Abnera te, Joaba te a sipai general ho pawh a la kawl vek na chungin a tlan chhe tu a tanga lukhupin a tap hnuang hnuang mai. A pu Saul a unaupa Simeon lal chan chak lai tak chu lo hmui lo hmu si ta, thil te lo chhak ru ten a lo awm a vaina Israel lal chu a thil tih man a hmu a ni. A va ropui em a lo khum vel a. A sipai pakhat chuan a khan reng phawi ta, he u chopa hian engati nge lal hi tia tih khawnge lu kan la tia. Lalpa in Davida hnenah va ti rawh a tih chuan an chhia va lo rawh a tih chuan engah nge he Benjamin a mi hian a tih lo vang? Lalpa tih tir a ni si a. Vawinia hian keini pawhin Pathian hmanrua kan ni. Nang leh kei pawhin kan thusawi min an awi duh loh chuanin Apostol te zawl nei te hi an hma an rawn inlak tawh dawn lo. Nang leh kei hi in charge suh pawh kan ni. A ni tak tak. Khawvel tawp thleng pawn inlehna ka awm zel ang a tia Apostol te in bel reng chuan enga mi kha thu an pawh thlak mai lo na kha. Vawiin thlenga Pathian chu thlarau a thawk khum leh nung reng a nihna chu vawiin nang leh keiin hei hi kan ken zel a tum vang a ni. Sacrament pawh ti thin lo a ti avang kohhran ho ten kan ti zel a, kan ti zel dawn bawk. Isua lam kan en loh chuan maw Hebrai bu 12 chang hniah Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chuan kan hmain tlan siam lamah chhel tak in tlan zel ang u. Ani chuan a hma hlim lawm a van mual pho te chu ngai leh tin Kraws a tuar a ti. Kan pastor te pawh han en chet chet ta ila kei pawh hi maw pastor atana min tlin deuh min duh thawh deuh hi ka nei ve mial a ni. Chuti chung reng chuan a hming chu ka pu ve a. An fate a kan fate an han en a. Kan khawsak dan keimahni mimal tak pawh hi inhmahna thlak reng a ni. Bed tlak pan tlak kan awm lo, kan thla fang a ICU ah ventilator in emaw oxygen emaw ngai a kan han awm miah. Chi hrang hrang a enna MRI, CT scan tih te pawhin a an tih tlang vek tawh atanga doctor super hoin min enkawl naah pawh dik tak chuan maw kan thla phan tho tho, kan thla phanna thinlung chuanin kan pastor te bel miah. Kan upate bel miah lo. Kan nuau hruaitute, kan thalai hruaitute pawh a bel hlek lo. E khai, kan inlei lo te leh kan property-a te pawh hian min thlamuan reng reng lo. Bethlehem-a lo pianga Kraws hi Juda miten Kraws hi a khem bet rawh ti boral rawh an tih ngei chauhah khan kan thinlung tak tak, kan private thinlung tak tak inhmahna chu Pathian beiseina a ni zel mai. Lal Davidan chu ve leh chuan a ka mang ang em maw? Lalpa kutah chu lut phawt mai la zah ngaihna nasa siam piak. Zawlnei ka dah hmangin Lal Davida chu khawngaihna tuam hlawm leh a ni tih Lal thuthleng a thut leh a kut ti chak leh a duh chawi kang leh a Isua lo pian a thlah tu bul a siam a. Lal Davida himna kulpui hi kei pawh min hliah phu ve ta che sual riang rual fa ka lo kal ve tih hla te pawh lo phuah chhuah phah a ni. Vawiin ah hian nei hmun a lo kal ho te hi Lalpa hmanrua in ni. A dulam pawh ka Davida hnenah, Leiba nei te lung nih lohna nei ho ten tlan khawm mi sali lai ni nei a, chu chuan an hotua Lal Davida an hmang a, Davida Lalram bulin ṭan zel nan ti. Chung ho te hmang chuanin Davida hi bul an ṭan chho zel a ni. A mak khawp. Vawinia hian ram pum ai awh a kal kan ni. Ram pum ai awh a kal tura Lalpan a ko te thlan te ruat te in ni. Kan nihna hi keimahni pawn a kan pawm loh te chuan tunge min rawn pawm sak a, eng kan dang lo chuan a awm si lo a. Ropui la pawm chang lo ni ai kan thiamna te. Kan hlutna lam pawh mihring lamah sawi tur kan nei si lo. Mahse, Johana chungchang Lalpa ngaih chuan mi lian a ni. Vawinia hian mihring ngaih a mi lian nih chhah chhanin Lalpa tan Lalpa ngaih a mi lian nih hi. Chiahkawntu leh Nawhchi zawhte chuan an rawn thlang a min leh tel zung zung tawh mai. An rual a thlaher kan pian a kan tlan ve zel loh chuan Vaimia hian mi chhuang tlai tam tak chu tiang mi kha tiang mi ka lo ni tawh a ti a, kan tlai kal emaw kan nihna kan thawh tawh emaw chhuang a, ka lan ram lut leh dawn si lo hi mi engzat tak hi awm ang ti lo. Chuvangin Vaimia hian Lal Isua lam kan en lo chuan Hebrai ziaktuna siam khan a dik thei lo a tawpna atana Tawhengte bung 18 chang sawmah Lalpa hming chu kulhpui a ni a, mi fel a tlan lut THEN thin a, a hit thin thin vawi hnih, i kal thinna nen vawi thum, vawi thum thinah chiah hetah a thlen theih. Lalpa hming chu kulhpui a ni a, mi fel a tlan lut THEN thin a, a him thin. Nang i kal leh a thin vawi thumna helai kan inkhawm thei. Chuvangin vawinia hian a ni tan cho ni lo maw tak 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 chuan vawiina kan sawi hi an awi lo a, he thu hi kan lo awi lo thin a, keimahni ah kan hma lo thei lo chauhin kan kal a, mi tha pangai, mi fel pangai awm dan ni lo, mi luhlul, beidawng avang chauh. Chuvang vawiin erawh chuan thuaina leh tihnuam takin aw, kan beidawn avang ringawt ni lovin Pathian malsawmna tisa thlarau kan chan pawh hi a ropui nan hla te lamah fah nan hla te la thuai tak leh tihnuam takin Lalram pawlah tana nung turin. Lalpa hi i hnaih sauh sauh reng ang u THUN THUNT THUNT a tia lo ni. Peih chang changin a ti leh lo a, upa ten an lo fak avanga lawm avanga tih chang nei chauh a ni lo. Hriam hnuaiah pawh tuar pawh tu se, thi pawh tu se. Lalpa beltu, pantu, ngaih rengtu te hnen Lalpa hnaih chu a tha ni a ti hian vawiinah hian Pathian hnaih hi a thatna hi sawi thei kan awm lo. Kan awm lutuk a. Vawiin ni tana lala ei chawpah pawh hian Pathian hnaih a nawmzia, a hlimawmzia mian kan nui tam. Kan han ba thingpui leh paratha hlai tawk mai kan han inchhawp a, kan han ei puk puk mai, thla kan han inla vel a, kan thlalak te kha maw a chhuak hmel tha thei lutuk in te hian thiam ngen pawh heng ka che deuh pawha min ti lian deuh a tikhan ti rual velin ka hria. Chuvangin heng te maw Pathian hian a lo a lo lak kai zel te hi ka ring hian a ni. Vawinia hian Pathian a lawm a ni. Mi lawm zawng sawi pawh an thiam lo. Mahse Pathianin he hmunah min hip khawm a ni. He lei ata khai kana ka awm chuan ka hnenah mi zawng zawng ka ip ang titu khan Lalpa in min hip khawm a. Hetah kan lo tlan khawm a. Kan hlim em em a ni. Khawvel lam thil ngaihtuah chuan e, an ei pelah chuan ngei an inti lo, phur in a hlir a ni, buaipui tur hlimna kha. Chuvangin vawiin nia kei nge erawh chu hlimna kan nei hi a tha a ni kan tan damdawi sum a lei theih loh a ni tih kha vawiin an kan sawi kan sawi thei tawh lo se. A thu kan tih rik te lo kan kan zam tan lo sawm rawh se. Amen. Le Pastor Tanpui chungah lawmthu kan sawi a, Lalpan tichakin malsawm zel che rawh se. Chuanin tih pakhat zir thei tak ang a.